tumpang chale Hrangbela bung somthum le pakhatna heta chi hian sualam konga he angai to na hian a hroi kat dor tamai mi hrang sumtung an wang khuat thlengin a kai tir don ti lam rengla angai to phalo hlea lalfapa anina a chuan na le minun rong tak thla kal zel chuan ama chuan lungbang angmaya to khir mi hrang atok don ti rengla a hre phalo chiang hle ani bung thuam lalfapa chuan athiltum asoi chua chuan builung ko khan chu an chuang chuak chia an valupa chuan lalfapa chu bedon mel taka en pa chuan lalfapa ipatan leido khua in siambel mai don ani ti hi i hrana ngele an ti deuh khola lalfapa chuan valupa kai hle chu an mel deuh rama kathun hel tur hian tunge ini chule engtik lai kharin nge ni kathun hel tura ni na sang ilo nei ni an ti khui khoya chuti pa chuan kok vu chung chuan kapain akhongai awang chau chea valupa ni na chel ini khale tuna potlang wal te za kai ini hi hreta che atile takhera chuchun valupa kai hle thinlung azuk tanga maya an thian dang te chuan lo khap lo sela jong an boruak asang zel ngeiang le valupa kai hle chuan chik takin thu angai tua bung throm khwa chuan harsatna na men lo tak an lalfapa chapo awangin an tok don ani ti po achiang to khermai khua chu dam taka an kai le ani nga chuan bung hun kholama pem dai mai chu an himna ama mai ni lo achung ko te nena an himna tur ani a hre to a lalfapa chuan builung kho te zaw pui kong lam chu azo pui zui ta zela zawmong lama tui khurlun mel tak an mu chuan chulai chu bi atha ati thu an soile a tranmun asiam te a chuta lalfapa vek chuan ti zong hian angai dan aron sei chuak le ta builung khomi lu kan la khuna kan kholam pan lovin molka khomi te min lo na lama kan helanga molka khomi min ron tu te hnuwa kan chuak anga an hnu chu engemaw chen chu kan zui ve hnuwa rem hasabera an kholam chu an hnu hup turin kan pen san turani builung khwa te le molka khwa te hi anin mule ar ngei anga kenin khwa pangdam te in kan kai then to ang hantia a thian te ho chuan rutna thataka an lo ngai pui ve mi a chanu hera chuan tlangwal pakhat hi silai pu ngawin tuikhur konga chuan aron lang talol maya chu kher jong bung thuam lalfapa chuan lohla atum talo hlea asilai chuan ngun takin alo tin ko a chulai luite dung khok roi khop chuan a han ka prita dup maya chu tlangwal chu hnung lama chuan atlu thum ngal dopa lalfapa chu rang takat lan chuakin tlangwal lu chu han sat bung moka man mo takin ain thiar filim thuaya lalfapa in asoi angkhan mual ka tlangwal te chu helin an hnung lama chuan an chuaka an hnu ma zela kalin simchong ai chemhuna chuan an kholam pan chuan an hersan lea heti aral puirel anga an kalta ka hi chuan lalfapa hian tifu ain tin anui hui tamaya chuta a thian te chu an thlek kwala tikhan builung khwa le mol ka khwa te chu anin musaki anga ani mai alom le ahantia tlangwal dang te po chu an nui thu hloma an lalfapa chu fing an titlang hle mai mol ka tlangwal te mi ziril jok hrelo na chu ngai ngam tak chuan an nui thei chu aniri phota hetia fing in ti taka a chet na hian an lim zui na zel khuwa chu a thrilangem le ti ngai tu tham ani Hrangbela te point nili nuwa an khuwa an ron sir thleng vea Hrangbela te chanchin lalin alo hria chu a Pasalṭhate a chuan viau rolin bum chuak tu te adem thu te chu a chak chuak ve hial mai chuti laya bung thuam khuwa te an lolan atanga tiklendan an han soi chuan Hrangbela chu anui talo hlea bung thuam khuwa te Pasalṭha an nei that zela a hai silo Hrangbela te hian ni nuwa an thian te chu bi zum ve ngau tur ti in an rela chung khwa te chu tu khwa po ni se lepse vektura tho chu adu thu asoi mi atwa chuti line an bu seng hun mai tur chuan an ril ru ero a kap hlea bulu chu zo vele an Pasalṭha bung thuam khwa te ningeya an hriat tumtu te chu an lo le tika an thu achina chetlak chu an rota savain bu aron hel vereng mai bok nen bu seng zo lam lo chu an tan on chi ni in an threlo ni Hrangbela te po an bu mun azo thama wangin an uber lon che ka chuan mipa zong chu riak lut vekang ti in arota
Hrangbela te unaw zain bu sengna tura ta na tul angte an boipui za tak dial la chuan ni nuwa chuan an zo chu ani ta dera Hrangbela chuan a u te ho hna chuan khonge sa ka han jong mai ange satui hang hop turte ka tom tak mielin han tia a u te po chuan an lo pompui hlea Hrangbela chu in siam sok sokin an lo chimlam nga pui ar thango pui lama chuan ain akliam ta thau thawa bu eng kim ma deuh te la chu sanghalin a chu ve wang lai tak ani boka Hrangbela hian ngal rol amu ngei ain ring hle ani muntin leilung nu ma te chu abi uluk hlea chutianga ar tra ngopui chimlam hret a hrut mek lai chuan a omna rala chuan mipui ho thom le sapui hau hum thom a hreta phuta helam akalna lam hi luang zol ko nena anin rina lai luilian ve tok tak mol khang luipui ral mai chu khum thiawa khoram hi aron ni to a mol ka kho hi an khochak lam rama ani boka Hrangbela chuan oi khothen te chuan sapui an jim ani ngat maile sapui la arola athin rim to hle ni in alange ekhai anin liam mai ang tila chu alo taria wa ka hri chu ni tunanga chuan khole lo lama chuan sapui du hun ania fimkhur angai sin le atiri ruwang wanga angai to zum le na phei chuan lo lam nai to ania he sapui hian atuar lo ani chuan an ti hlum mai si lo chuan an khoran thleng chuan aron kai chu a hlau ri wani chu bu sengin nu naute an rile lu dona sapui kut tor ve mai thaina din muna anding ni in a hreta hiala hetia angai to na awa thui tak riwa hi chuan khonge an thom ka han ngai chang deuh te ang ati ri ruk mek lai chuan silai apuak thora chu silai po nu loka chuan mi hring mang ang aurak tur chuan Hrangbela beng aron lu ta chat mai chungmi te sapui zim na lam chu apan zara sapuin anni ho chu a phing chilta ani ti po an thoma chuan aman chiang to hle mang angrak thom hlau thlabar thom te chu mun khata chau a lo tlat maya sapui pakhat ani nga chuan a liam awanga kauham to tak ani ngeila arin dan chu ani ta chu thilwang chuan Hrangbela po chuan boi an tok nge yani ti po chiang tok hle in ain hria mol te takte ama oma chuan perkain chu mol te takte chaklam hoi chuan chak takin alu chhota a mol khang luipui chu Hrangbela chuan aron hla to lo hle ani ti po a china wangin amon chuan an ron kai man don ani ti po a hrezui le chata a heti ta ka hi chuan rang takin akal ta zara mol khang luipui a chuak che ti a chuan sapui lian tak chuan Hrangbela luipo na khan chu aron tin zon ve ta chi a suar tria phawa chuan anin tok ta hlol maya in ring lok lo ve anin na chungin chuan tha chuang ve anin tok ta phut mai chu atu ve point chet boy an nei lo chiang ta hlea sapui chuan kor atlak na adin na atanga ron zuan kho chuak zokin Hrangbela po rang taka zuan son pa chuan asilai ngul adom ta chata rangzetin asilai chu amet puk ngal dura chu sapui po chuan a rei ba ta silai muin aron den si awanga azuang lai po a herloi thei hial mai anin kap nai set sot boka sapui mul silai hlovin aphu kan hui rim po anam chum thei hial mai heti mek la hian korra le lama chuan luang zol khawtlang wal te po an ron chuak ve to a sapuin korkam trio phawa mi hring azuan zokha an ron muman chi ani Hrangbela po rang takin zuang chuak ma se sapui ban sei takin akut aron vai chuak chuan a om le anute chung chia aron han tho maya a om thip zok le lumngal pop po Hrangbela chuan a hre chiang hle thungsi rang taka atumna atanga aloding chuak le hian aralulak chem hrol hrai mai apodok zoka heti a hriamhrei apodo rola aronin herle hian sapui aron ma chon le chu aralulak chem hum ko vain akut veilama thirzum aron chor chuak emoti tur anita luang zol wal upa sel lue chuan oi chakpoi Hrangbela an soila ni reng che chuan le shum tung mi rang ngei mai kha chairo amunom done in silai kha nauteu met per ho suang chu so ani so kapal hlo oma noilam tin vekang chu tin a hril ta ani Hrangbela chuan sapui hliam tur thin rim rum chur chunga amaron nei hrutu chu zuan tumin a op niam le suta
chu tak chu Hrangbela chuan zuan jok pa in sapui ron zuang chuakin a kawng chen a ron zuan chia chuan a chim lian tel tol chu sapui chhipa chuan a sat phun ta thoi maya sapui po a chiau roya Hrangbela ralulak chem alua bur chung chuan Hrangbela ma chuan atla khur ta chora akea leivoi thum an phiat le urin azal tarai raya chu thil mutu luang zol tlangwal te lom auri chuan chulai kordung chu alua khadrui rui thei hial mai Hrangbela ke nga ron thleng phei thuai hlomin valupa chuan khaile Pasalṭha chemu nom tak kan muta chu ania kha atak ngei ani si amo ati chula chu aw la chuan Hrangbela angai san jela atar lang chiang hlea Hrangbela po aliam ve tho ani ti anmu chuan valupa chuan bol pu fapa lai dova chu a kau thuaya dawa kha kan Pasalṭha kha mi huai sen chin chiana apu ve don tlat mai kati rang takin han boy som teu ani khan du lo ma sela bobet mai teu hantia tlangwal pangaten Hrangbela du vak lo chu an chel nuwa dawa chuan Hrangbela liama chuan ramhul dam doite anoi sakta sok soka heti pa hian Pasalṭha I huai sen hle mai mina zong ti ngam lo sapui opniam to meupo zuan jok ngam chu mitam tak an lo asin luang zol iron kai tika chuan kan in nge iron panang che hantia Hrangbela po chuan e khai ni tuke a thian tha ka char che ani tak ring hile a reng thua ni her nuwa sapuite in zim mo mai chule tin zona an pe ve hiala valupa chuan ani khop mai e lusein hamten kan ti ngai lo ti lo theilovin kan khosata ani lian chingi tui choi tur chu alo se tlat maya bu lu chu huna lo zau pui aron nai hi kan pa te ho upato lam tak chunga lo lam na vai buai tul hun lai chu a tlongai ron chu te chuan rorelin adik luve ting rungot mai zongin chet kan lak angai to me mila kanin chan le mai theina din huna kan ding ni in ka hri ani kan khomi meisia te thlamong lo mu hi mu arem e mai engponi se thalai ten tlom ngai chu ula no teu anti wang chawa ron thok chuak mai kan ni maro chu sapui huai sar tak alo ni veirowa in khoram akai dona kan hriata ka khan tha kan ti lo tlata wangin kan ron taruak mai ani ma se hei mi hrang dik tak ma zong tlom jok chanchangin azal tareng mai chu ani tak si hi tuna zong I huai sen azar zovin ngai ngamin bulu kan chu ve theidon ta e antia Hrangbela po lu bungat ngatin ani tak chule inti om tak in ron ti ani chule kunge khua katlai mai done bulu chu hun laya sathir lo me tur ton in be chein karon phek chuak velong long chu ania kutmui ber angzi zangin in thoma that ema khan karon ar ko chu ve talol mai ani e ani le pangdam tluangin in zaw theu chu thlengleang chu kakal sanang chu tute mai min ngai to zui lo ula ka du e pemti thampo ani lo hi tin an khoram chin saphal ngolam pan chuan ein herliam ta a luang zot langwal te point sapui ruang chu munrem laya phumin an phum zo an khoram an zaw puilam pan chuan an liam ta ani Hrangbela kal zel chuan nin suk achen to manglawang ti a chuan mual khat mual dung mong bungbu toiram ra na mun chu a thleng ve chia chu bungbu toiram noi vel abi chen lai chuan api mai pikar chu aron rita sata chulam ahan hoi chuan sakhi chal thatak mai hian bungbu toiram chu ron tlan lo tumin aron pan sen zaka chu ngopui thing thel thul mai noya chuan amuta thuaya thom nei maplo chuan achak lungpui chu abe chan ngal thuaya sakhi chal po chuan bungbu toiram ra tla chu aron jong pheidan dan to ni Hrangbela silai ko mor chuan dimtein alotin da a sakhin achozun achara athiel ahandak chuak chia chu ngopui khok roi khop chuan Hrangbela silai chu apuak ta sakhi chal po pai nokin alu chu molmong lam hoya phain abok taropa Hrangbela chuan asilai mu chu sole thuain sakhi tal bat mai chu han pan nai le a sakhi ngong tuma asilai muin aden na atang hian thisen aron chuak zai chu hanmel zoka kafu chiang hle mai chekati konge khua thimain lolama lule man yan tum lo tiang tin sakhi ke chu han phur soka ak tanula lolam pan chuan chak takin aliam pui voka
chumi kum zet zong sarwal an ngulvak lo bok nen Hrangbela te pawh thlamuangin bulu chuin an ria mek lai hian mual khawtlang wal chal chuma chuan zan khat chu Hrangbela te thlam aron kai ve ta hlol maya zufang changkhel kol tak mai chu an hop za in chal chuma chuan Hrangbela te unaw za chu a han mel he hoa lon che kan hena chuan kan khoram chim lama son cycle ngopui hlenma changphai ruam hla to lawa son kan ma ni ni liam ta khan ka vatei lu te katia heti karam chuak hlot ling lo ron hole lam chuan changphai ruam ni nge tur ni in ka hriata chuan tumpang nge ni anga sele jok ni ang ti karin hriat thailo hi akiu taru dru ta sajuk em ni don chule kati lai chuan sajuk kiu ain afiak lo jok latani ani chu arol aring jok boka chu sa chu vabel siangila athalo mo naktuk lam chu sangal anron mur to lo kum tak ani veirol nen akhoi jok emo chu lo ni tate reng po ni sela bu seng kan chaw sia satui hang ho pachak om eme kati deu ani he chanchin hi ron thlen turin zawhla atangin karon tek suak ve chon ani hi in unaw ho in ni a ke katel chuan tok mai sela midang ko purna thu hla cheng lovin thutak bol chi ni lo na lai a tlat maya midang an tel zongin kain mol pho mai te po ka lo ruk na thil wang jok ani e antia Pasalṭha unaw te bing avir hlea Pasalṭha lon che ka chuan chala isoi sualin karing talorio mai kati sa te chuan changphai si an tlan hun tur ni in ka hriawani chu sia chuan tunang hun chova hian keipo khan tumpang kaka to khamo Hrangbela le zalamaten hian inzukal anga aloni ani ta ka chuan inron thal zu mai aniang chu chutiang aloni ta ka le hak kan zo anga asa kan thir hut mayang chu tumpang emo sele emo chek kan hop lo na ni khola reita e antia chalapo zan reilama a ho chuak ve thuaya Hrangbela te unaw za point mudzai relin chunlama an na to a ha thlak boka tui takin an mu hil ta ani Coffeeing at Sadona chuan savatho maten rol an chua vabag te chuan katho masaberti ni om takin rol an chua zar hloma ni zung lo chuak tira mual tin bom trio chum ten kian zai rel mek line lo mong lama mim sirikut nupa voti fuchiang ral te po chu no pangriak veten pirthlak ngei tumin votrelo ang hrimin bukar hu zui kara wakin an ve thau hloma zapui mong runglui korruama la chin rang ram tuarin dai tla hul po ngak man lovin darbaka empai lian herhor akin fawanen anin akper chok lui hloma melchiaten doron sipa nampurin anron zaira rat hloma an voti ti re nan na chunga dailo tlate paldar ur khopin mipaten bu vuilok lar maite chu an kutle lamin an thamin an parlak taloma an ema an han vomlu zung chu amol molin achul ram ngal duk hi an rim maya tlam te chungin ngong kolin tlam em lian hem hom phurin an nunglam atang pe chuan an mani po an lang om love ti tur an ni hial mai heti nga sir tiang sona bungthedal dal mai te phur khat masa apiangin tlam phura an ru chuak zela fasur lam hoin an phura an hei ha dap hloma fasur lian hem homa an han bun tora fasuar zem kol chunga pachang anan lam hei ha dep mai zong luseipa ke thia kon cha lai leng longa ra rul chu bu vui chuan atur lo khermai fasur noi da bo ta chunga chuan atil thla ur maya ha taka kum tluana asur sa vai mi tele tausikara an tho chu ra du omna anan mu chuan tu te thinlung po chu lo ma wangin an nui ver mai jingrong bolten fasura bu chil ha ten anti man lau ta rengin fasur noya tlan lutin si sepin bu si an lo zap fai soka tu te po chu fasur le an rong bol na mun kartonin si seple thlangra mun phiele bai zo na fian puinen anin hum chok chen hi ani bermaya ni alo tlang sanga luidung le tlang sang deule ngocha deu bel treu chum point van sang lam apan chota duaka chungleng sawati point rol chua chi to in ai rong bol tuin tuk chuan ei apeya hetia tuk chuan ei apeita ka hi chuan riatir nan talkhong ron votlir datin bulu chua hei hadap dap chunga son delten anja in fasur lam an panta dia
fasura an mani purtheu bunin tlam chung tu chokin patling pahnih pathumin fasura mi bu an han palron zet zong fasur kalkhang mau le ruwa thing in khakri thot thom te an bu chilin hei ha lengi man tuak an tilar lar thom te chuan zautin mualtin abo ani bermai fasur noilama la chuan me chiaten bu si an lo vai leng reng boka si sep zaplo lavin luseinun phunga ngil ni omlo tur bungui ma chuwa mualtina hei ha te chuan an hmangai te tan chung ko tan ti in hriamhrei an poisa to lo Hrangbela te unaw zapo an rual boka mual chuan an lo chu akoduak duak hi ani bermaya bu vui thatna zel tran an kho ta phota chumi tu ka po chuan Hrangbela te chung ko chuan bukung thatna hmuna bok ma an han lalea hemini phei hi chuan an bun na lai hi an ma azim le in an hreh hial ani tuk chuan ekam chuan hlon che ka chuan zalam hnena chuan chala aronin pe mai anga loin siam lok ro u mi thu sei in fia puya atak ani lo ta ani point in tha tin lo ula anni point an fia big lo thil ani awangin dot vek in ti saklong tur ani love akhai an nu ka muwa a thing deu to ani ain suan tur thom i rian nge yang kan van nei lo trum ani hi tin bengkhup lo zongin kam in che tur ani mi hring te hi hotea hlima thil ho taka wanga lungaya nurle mai thin kan ni hi hrerang ula chala soi angkhan si chu an lo tlan thar le to po ani theirenge akhan lai taka chala thutir ula sakhan khan hop lai chu chut Pasalṭhate ma la siten sa an ui thin ti hi hrerang ang cheu akhan lo lai zel chu ula akhana thian te thutira ka tir tumran ril rut luang ma sa an hlu chok thin ti hi hriang cheu sa tuna in beitur hi arin angin tumpang emo sele emo alo ni theirang ti po ria ula pon koble fai sa po kang cheu chalapo chu ka hril ta khamo sarang chin be ai chuan nu ma be sei om tak ni sia ka thei mi lo chang po om ṭhina zanli zan nga lai hodon thlinga chan nuwa ria belle ngai tur zonga thalthla le si te hi a om ngai e chunga chuan tlom ngai chu tak meu angai ṭhina sa po in lo hliam ani mai theya in thian te point an lo hliam ani mai theye chutiang huna chuan le san rot sen mi ni ho lo ula thian te salhiam nu chat in ra ni in salhiama in thian te zeizia in mit siru rang turani in thian te chau nep thleng emo an tui har ril tram thlengin ngoi chu tlat tur ani ngai lo ve in thian te chung mi an lo om ani chuan chol emo be sei om anni lo chuan ban san rot thuai hi chin thin tur ani chungmi nilova thian te le lama sadu lo ta wanga ven thona nei lo mi ni ngai suang cheu eng thu po angial ngana thu soi hi ra reng lo tur ani sa vena chuan thu reng akhu zongin soi tur ania trungkam hetianga man hi Pasalṭhate nun zia tur dik tak chu ani hei hi hrereng ang cheu Pasalṭhate thil reng ani na ang thlota soi thin te hian mi ngai nat an hlo ngai lo hlea uchuak taka thu sei mi le phei chu nunglam atanga nui mai mi ni hlo na chu ani eng thil po ngial ngana sei chi le hun le mun azir hi a om ti ria ula chutiang hun in clear thiam dana zir chuan min in mi ji an te don ti hi riang cheu khaile kalta ula ron van nei mo lang cheu ti na thla ta Hrangbela te pathum po changphai ngopui lampan chuan anin sir chuak ta ani Hrangbela ten changphai ngopui an thlen ma chuan an rin lo deuh main tumpang nu lian tok tak an mutamaya heta china he chuan an phur ta sar hle mai tumpang nu chu Hrangbela chuan han bel chianga changphai si marlama mi jok apan nu ma te chu amu chiang theita heti lai ro chuan chung anu ma te chu ni ni liam ta ami ni nge ya ria ta wang chuan a u zalama hnena chuan ka u mar khawtlang dung kianga ai te lui te ring khan in khuar teng u sa hian simle mar hi a karton ni in ka hretaria ve uchalatan le ke ni unaw tan po simle mar si pannalam anai ve donin alangani antia zalama chuan kuchal kan vanei ani nga jongin kan hnotling mial mai theye zantam ri angai ani ale
kan chor chup thlengin kan riak anga ani mai alom mo han tia chala chu han nui hak haka nangni unaw kher ka som cheu hi kati fu karina wanga run som cheu kania buk nga le tulang la khom hi chu kachem kalna lam takpo ani e ramngo ala kami khwal ru bik lo ni in kain ria chu kain ngai Pasalṭha ve riau na ani tin fiam thu an tholea Hrangbela te unaw po an nui le ta hoka chumi nuwa chuan marchung ai te lui kam lama chuan an kai pheita ni po asang to hlea Hrangbela te point an buk chak tur te chu fom khomin mun rem zo na laya khua avo wanglai ani awangin zalama du thu samin ngafuan ven bu kang lekin achung an thuta an tong lo chin niam set sota anjar ta achung chak mawa koi kul chu abangatan rin thein an siama buk tola rongbol na siam ngalin thingro tam tham takte chu an keu khom ta chala chu an hoi kol ruaya khai anaw te u ram chuak to te u in tlai lutuk da nge khua thi main ron let leng chu rongte kalo bolange an tia zalama chuan anaw Hrangbela hne na chuan taite chimlam si ka en fi anga tangin marlam si lo chuan thungang che kan u chala soi angkhan zanma saber hi chu reilo ni te se thla achu anuwa po ache chau po ani theya chu kan bi ngun ero anga ye han tia Hrangbela chuan ka u ikalna lama khan minsel ruam lian zuglu ma a beroka lo en ngal te khai sakhi te kan me atan kan zondu takin han tia a u chuan lu alo bunga ta atumram pan chuan aliam santa a Hrangbela po komuang to lem lo chuan chaktakin aliam ta ani lo fing engamoza akal nuwa korte cheng chezet akai lea chumual te achuan chuama sontlung ponga tang chuan Hrangbela chuan apia luidung chen aya thui turala ami si chu athlir pheita chazuk ki reunal tak mai hian si chu alo dot kiang lai chu awamu thei ni chu sajuk chu aphok lan ani chau chuan ati chi don lo hle ti chu achian tangala adu tok anga hun chu an ngak ta sajuk po chuan si tui chu adu tok adot nuwa chuan muang changin si mun chu achu san vele ta buka Hrangbela point si lam chu thom dim tak chungin apan pheita zala si tui omna lai athling phei trep ti achuan achak chang el mun lama tang chuan satlan che thom a hreta thuta apia mar thuk lam hoi chuan ari phei buan mai Hrangbela chuan asut che te po amu reng awangin rang takin chu sa chu engsa nge ti chian thuai tum chuan apan ta thuaya amma alo omna mun a han thlen chuan ngalphusen nu ma alo chikrep rup mai Hrangbela chuan tumpang thom tiat zet jong chu atham chu ini nge himo tin si lan chian theina lai tingkung rem chang chu amel ngal ruaya si thanglama herseting on kak troi lam chuan amit alata chat mai chulama chuan akal thla thuaya si bul han bi chian le lai chuan si bul vel te chu tumpang nu lian takhian alo chiknek nuk mai Hrangbela chuan si jong itlan nge himo inu malu chuadan ero fim khurle angai ngat mai janin jong thim chian ma chu ichin kan ngai chang reng te angche ti in atlang thing on lampan chuan achuk lata thingkung ka krem lai chuan han thu ren rona chung turni point thlangkol abel ruai nu chuan boruak po arnin thlak tran ta dera boruak vodwar mai noya saten khat thau mel tak te chuan si tui chu an ron dot kiang hloma chutia satin tui dot kiang te mu nom ti taka atle kol reng lai chuan achak tlang kamphei dur mai tang chuan tumpang nge chu sirim tongin aron ukta dut maya Hrangbela chuan a omna chuan azir talo emni ti in asamzai pakhat chu amazona chuan han khai thuaya asamzai chu thin kormong tlang dungzuin chukhuin achem tak boxia chuan athota huaya tumpang ngel ngol tak chu ini phot mai mo iron chu ma a I thom la theu neu lo hle e tia ngai tu ro chung chuan thom lo chu le hun ngak chuan abing achitarana Hrangbela hian angak le ta veng maya khua angui rui hun thlenga tumpang lo chu hun anga reng nu apo chuan thom ero a rezui ta ho lo mai Hrangbela chuan ril hei thlak ati ta hlea
ai nga chuan thom ron nei zui uk talo chuan chu zui le chu iron tum ta ho lo em ni le tia ngai tua chung chuan buk lama trin san pho chu tha in a hreta a chu angai to na wang chuan a thing lon na atang chuan a chukta ani Hrangbela an buk a thlen chuan unaw hmel hai hun a tlai hret to a u le chalat chuan sakisa an lo chan fel chi alo ni a u zalama chuan taite ivan ron tlai vele tumpang nu chu idu thu samathar i munge yang chumo alo ti vara Hrangbela chuan a chin te chu han thril ve bor bor nuwa a u zalama po chuan taite keipo tumpang nu chu ka bi fu nge yasin le maro chu a thom em zong ka hrelovin kain thri a ka ho nuwa hei irat lan soi noya khan sa alo tla a sakhi tuai hi kan barakhaya ain so hlum der mai ani hi antia anui pa suk suka achekla tuidon khopania aron tilea Hrangbela chuan nui varvar pa in an rong bol lai vilzui zat pa chuan sakhi chekle atui hang nen jan in chu ei teu phot mai tiangu antia an kik ta varhloma rongte an hanin bol pe nu chuan sakhi sapo an rapui ka kimin an urta thuai thuaya ti luam chung chuan zanria chu puar takin an eita phota heti mek lai hian rengtlang kholama po chongi chuan anun ruak to tak no khanan ti in Hrangbela te in hlui omna mun te chu a thlir fo mai chumi zan kher phei chuan an kho pa fapa thangtuma chu aron chuang kai ve no la chu pafa ti thiam tak chuan mol ka khuaten an Pasalṭhate an tir chua zong si ko Hrangbela ho ngeya an chimi dante a soitui hlea he achan chin soi hian an rimek thinlung la angoroti la a hre hau silo luang zol khorama sapui Hrangbela alo tha sak dante a soi chuan chongi thinlung a kai tho thar le ta hlea chu Pasalṭha zun meu chuan a hne vong vong ni main a hre hial mai in leng te an trin nuwa chuan Hrangbela a thinlunga cham reng chung chuan leika puitlang sang a bela a chung chhor thla eng no ngul mai chu a thlek ta wang mai mangai tun mangai te angai bia nem an ka le an thinlung thu thlun chu a cham chuak ta hiala alung le na chuan a tuam chi reng ti a hoi hera chuan mu mai chi ani lo viau ome amit meng moi taka tang chuan lungleng mitui aron chuak ngia chung chhor thla eng no zet chuan amit tui chu a chun tle set mai he hun zet hi chu chongming li ni tan jong lunglenga van mai lo chu ti theidang a der lova engtika tak amangai chuan anwang khua chu ron kai le angmo ti chu a thinlunga asuang tu na ti boi tu a changfo thin si ani Hrangbela te mutui lai chu an bu kota thum dot chuan ati har rual thota zalama chu tho chuakin buk tual mipui che kianga an sakhi sarep chu sapui lian tok takhian alo nuk thlamek chu amuta ani fiak thakhian Pasalṭha moi lo po thulova Pasalṭha te kutzala sa po chu mai i han tum tak chuni kharo lawin ring ro khai min dil ni la chuan ka han hlui nok tur che aniale ti pa chuan zalama chuan rang zetin sapui chu azuan ta thut maya sapui point chu ti taka ron ngam tu chu a person san ve ngal dor mai Hrangbela chu aron tho chuak rang leya sapui le a uin ma chon mek chu aron mu chuan rang zetin tuka thing thunung lai ban rek ti lai chu apot phoi zoka zalama ma a sapui room churu chur mai maya chuan a hlap trek ta chuaya sapui meu po chuan chu thil chu alorin loksa ani lo ti hriat takin arak thota chu vele zalama lama atolta chu zalama chuan anung zanga alo sa tapop maya sapui chuan chungmi te pani ama hlau hau lo tu te chu akhan lo ti ain hrathiam ta thuaya Hrangbela la chuan thingthunung bok chuan a hlap le tangek mai si sapui chu athin rimin a hau hum na sata hlea zalama la chuan ne katia iti chule tin azon le ta zoka emi tumhin sapui chi pa tak chuan asa tapop maya sapui po chu achiu chuai roi tamaya akut aron vai chuak tur chu Hrangbela thingthunung chuan u chem lapil kim lo chu aron hlap lut le ta zot mai sapui po atom zui ta choi maya chuta atal fuata azal ta roya chala chuan chungmi te u naw tran han lak dun thiam zia chumak ati ta hlea atu ve point an ke nunglama an tol hau lo na chuan ne tu chan achan tir tila amu chiang hle
ramnoi pasalṭha me po anni una ma chuan hetiang hian a chenoi hle ti te hi angai tu na ani zui lo theilo wa anni hian an ui chei chingphar vel mai ni in a hre hial mai chalaron tho chuak ta chun mipui an chep eng thuaya sapui chu alen zong an han te china sumruk to leng te meu alo ni khua avar la to lo boka Hrangbela po an siam sok soka marsi lampan chuan aliam ta a si athen meu chuan savazan riek te point khua avar don nai ani ti an hria ti hriat tak chuan thla an ron concrete tlar hloma reilote asi chana chuan sachi hrang an ron in sul pel ta zut renga munom ti takin alo thlir veng maya chutia engdang reng ngai tu chang lova satui tlante a thli reng lai chuan a pia nim pik chelui chuan amit alak sun ran tir ta kher mai chu pik chu angin lui bak chu anging zui le ta silo chu ngun thluk takin Hrangbela chuan a bi zui ta ngat mai